Awle hei ni tam tak chhung video ka siam hman ta lo a ka buai khawp mai a, video ka siam hman loh chhung hianin Mizoram lampang chu lo happening khawp mai a thil tam tak pawimawh tak tak a lo thleng teuh mai a, hei dampa by election chungchang te pawh ka lo ngaihven ve a ni. Aw ka ngaihven tha lutuk hman lo a marawh chu Pu Vanlalsailo hi a tling lo tih ka lo hria a, hemi a tlin loh hnua a ngaihdan Enge? Aw, a rilru awm a sawi hi ka hre chak lutuk a ni. Chuvang chuanin a hmasa ber atan i Pu Vanlalsailo thusawi hi kan riak ang a. Aw, he inthlana hnehna chang ta Doctor Thangtea pawh kan lawmpui hle a ni. Dampa bial mipuite tan hna tha tak an thawk turah ngai phawt mai ila. Tunah chuanin Pu Sailo thusawi hi han riak dawn ila hei semester a tawp dawn a maw? Buai hi na khawpa ka vawikhat experience ve na a ni bawk sia. A faculty kan la junior ang reng bawk sia hna hi tam duh khawp mai a ni. Hetah pawh ka haw chiah a, a an react tan chho dawn ang e. Pu Chairman leh vawiina kan lungrualpui zawng zawng te in zavai la Lisua hmingin chibai tha ber ka buk chu a ni. Hmasain Vawiinah hian hlawhtlinna kan chan avanga lawmna thu sawi turin thla hmasa lamah te kha chuan kan in dream kan suang tawh a ni a. Dream kha chu pawi reng reng lo, hei chu mi zawng zawngin kan ti thin. Amaherawh chu kan vanduaina avanga thupha chawina te, lawmthu tel tho si sawi ngaihna te, hmun laklawh si, Huphurh awm si, amaherawh chu cho na sang si karah ka ding a, chuvang chuan ka rilru chhungril awm dan tur pawh hi min hriatthiam ka ring a. Kei chuan ka hrethiam lo khan ti daih teh ang, a chhan chu hei hi a vawihnih beihna a nia, a khirh ang reng khawpin ka lo hria Dampa by election hi maw. Hemi zawhah hianin a ding leh angem Sailoa hi. Heti pawh hi ka rilru ah khan a lo awm ve a ni. A dinhmun tur chu lai dawn a sawi ang khanin mixed emotions kan tih. Theihtawp an chhuah leh a chhuahpuitute chungah lawmthu sawi a ngai a, aw, lawmna tur chu a nei a ni. Amaherawh chu a tumna takah khan hlawhtlinna a chan loh avang khanin hrehawm tihna pawh a nei ve ang. Mihring kan nih chhung chuan maw khatiang kha chu thil pangai tur ang khan ka ngai a ni kei chuan. Chutih rual chuanin thupha chawina tih te pawh khi nia, hei emotion hrang hrang kha amah hianin a awm dawn niin ka hria a, chuvang chu nia a thusawi ka ngaihthlak chak em em. Amaherawh chu heng zawng zawng zingah hian ka rilrua lang ber chu politics a kan hlawhchhamna, kan vanduai phawtna te hian Pathian hmel a ti bal tur a ni lo tih hi ka rilrua a awm a. Eng dinhmunah pawh ding ila Pathian ina lantir a duh chu Pathian mi kan ni tih hi khawvel hmuh tir a tum a ni. Chu chu eng dinhmunah pawh ding ila Pathian mi kan lo ni tih hi khawvel hian hmu sela, zak sela. Lal Isua Kraws a khenbea awm khan Setanan a hneh ta maw in tiin a nuih sawh zia te pawh kan hria a. Ni thum chhung phum bo a awm lai khan ani chu miti khua a kal a, tih laia Setanan hnehna chang a maw a ti a, a rawn thawh lehna in a tih mualpho zia leh lei leh vana thuneihna zawng zawng laksak a nih zia kha kan thinlungah awm sela. Chuvang chuan he. Keini pawh Setanan min tlawm emaw, mualpho taka awm emaw ka hneh e, he thil hmang hian ka rap bet e tia inchhuang taka awma a inngaih lai hian Pathian mi kan nihna leh Setanan kan thinlunga thuneihna hi Pathian hnenah kan lo pe tho tih min hriatpui theih tur khawpa Krista kan hnaih hi a tul tak meuh a ni. Khalai kha chu a pawimawh ve khawp mai. Tin kan sawi leh nghal ang e. A la kawi duh tan chuanin a lak kawih theih fu ang tuna a thu rawn sawi kha maw? Amaherawh chu a sawi awmzia berah kha chuanin khitiang hlawhchhamna an chan avang hianin rilru kaih ngaihtuahna te kha dik lo pui puiin a kal thei a ni. Khang lakah te khanin inven thiam a pawimawh hle. Tia sawi tum angah ka ngai mai, keimah chuan maw? A hmasa berin candidate dinhmun hlu tak min petu Pathian leh kan hotute chungah lawmthu ka sawi a. Tin, hei headquarters lam atanga support ka dawn hi a ropui a. Tin, campaign committee kan din leh a, anni in theihtawpin strategy an duang a, chakpui ngei ngei min tuma duang an ni tih hi ka pawm a. Amah erawh chu kan chak lo a, chulaiah erawh chuan a kaikuang tih bawr vel han chhui a, han inkawh tawn kual a, han tih viau a ngai pawhin ka hre lo a. A pawimawh chu tuna ka tlakna kan vanduaina hmang hian he kan vanduaina hi darthlalangah kan party in hmang mai ila, chuti hmang chuan strategy thar kan play a ngai a ni tih kan duang thiam mai turah pawh ngai ang. Pawimawh khawp mai khatianga chak lo chuan i chhuan lam siam vak vak pawh ngai chuang lo, an chak lo a ni mai. Aw, an strategy kha a dik lo a ni mai. Tin mak ka lo tih deuh chu West Phailengah khan Pu Sailoa leh Doctor Thangtea vote in ang deuh thuak ka kha. Aw, kha kha mak ka lo ti ve lutuk a ni. Group ah hian rawn share a, ka hmuh hmasa ber chu ehe, West Phaileng te chu Vote zawng zawng hi Pu Sailo hian hui vek zawk awm ka lo ti a mahse ni miah lo. Aw mnf lampang a rawn che tha rem rem khawp mai Umesh Phailengah pawh khan. Pathian hian tum hnih kan party tan hian min hmanna chin hi a awm ve niin ka hria a. A tum khatna chu sorkar kan siam theihna tura a thli tleh tirtu te zinga hmanrua pakhatah Mi tam tak hmanrua a hman zinga pakhatah khan zpm General Election 23 ah khan min rawn hmang ve a. Tichuan, kan theih tawpin zei leh zei lovin kan campaign ve a, kan rin loh deuhin ni em em maiin mla 27 neiin kan tling ta a. Tichuan, a tla zingah ka tel hlauh a. Tichuan tunah hian by election a lo awm leh a. Bialin vanduaina kan tawh a leiah ka han ding leh a. Beiseina sang tak neiin kan vote tlinna tur atana kan lo in beisei pawh a sang. Amaherawhchu a lehling a vuttui thlawr bel an tih ang maiin min lehthal hlauh mai a. Helaiah hian a a tuartu mah ni mah ila, a tuartu ber mah ni mah ila, he keimah chunga thil thleng hmang hian kan party hi Pathianin darthlalanga in ennawn leh turin min ti ni te pawh a hriatna ka nei a. Dik khawp mai khi khi vawi hnih a sawina a ni ta hemi video ah hian maw? In en let, in en fiah deuh hlek chu Kan ngai a ni, tiraw zpm lampang te. Chan chu beiseina kha kan nei sang a ni aw mipui te khan. Kei ngei pawh beiseina ka nei sang lutuk, ka zep lo, ka inpawm, ka video ka react thin, en thin te chuan in hriang. Beiseina ka neih san lutuk avang te leh ka phur lutuk avanga tenga react ṭiah ṭiah thin kha ka ni, ka inpawm thap. Amaherawhchu hun an kal deuh a, A hi ehe te kan han ti chho tan ta maw? Khatiang a nih chhoh tawh thinah kha chuanin tui ti taka han riak te kha a theih tawh miah lo a ni. A chuvang chuanin eng eng emawni ah chuanin in enfiah ve deuh chu ngai tawh a ni. Hna in thawk tha chhia kan ti miah lo. Mizoram ina a lo hrawn tawh party dang pahnihte nena han tehkin the phei chuanin la zia lutuk zpm hi amaherawh chu mipuite hnena an inzawrna an inhralhna ang kha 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 aw kha kha lai tak kha beiseina min neih lentir lutuk a beisei kan lo nei sang si a mipuite khan maw Tunah chuanin a chang chuanin a an nawi deuh mah mah em aw tih thei te pawh hi a ni ve ania Frank deuh chuan. Amaherawh chu thil tam takah chuanin Mizoram inti hmasawn a, hna pawh in thawk tha maw? But, but khalai kha mahse khalai kha a awm ve tlat mai a ni. Kum thum hun kan la nei a, kum hnih chauh kan la hmang a. Chuvang chuanin kan hnung tawlhna emaw, mipui ngaihzawn kan hlawh tawk tawh lohna ni awm anga lang te emaw, Mipuiah enge zpm-a rinna tlakchhiat chhan tih te thlengin leh thil hrang hrang keimahni ngei pawhin kan inzawh kan inzawh hi kan hmuhchhuah theih nan he kan vanduaina hi Lalpan malsawm hlauh rawh se. Kan party tan malsawmna chang se tih hi. Classes leh mai mai ve helai tak chu. Ka duhthusam a ni. A tha. Tha hian in ngai ngawih ngawih lo phawt mai la, Pathianin zirtir min tum hmangin kan in hmuchhuak peih a ni a, chapo lova kan in phah hniam ngam a nih chuan Pathiani hian chance min pe em em ang tih hi ka pawm tlat a ni. A han puitling mai mai ve tuna mi hi chu nia a sawi khi chu dik ve reng a dik ve reng a dik lutuk. Inthlan dawn a rawn hnaih tak tak ah khanin zpm spokesperson ina mnf an tlin chuan chutiang chu a niang a chutiang khatiang chu a niang a ah Pu Thangte te ah eng nge opposition leader leader of opposition tiang khanin eng nge a senior te eng emawni ti khanin buaina a awm chho ang a ah a khatiang ang a rawn zel din kha khami video kha ka lo ngaithla a ni zpm spokesperson in a rawn zel din chhoh kha maw ka ngaihtuah zpm chu research base a kal tur an nih lai an spokesperson in a khatiang a zel din lutuk anga thu a rawn sawi kha Kha tak kha chu kei pawn mak ka lo ti a, a nawi mah mah lo maw hetiang ang han tih chhuah kha ka lo ti ve deuh a ni. Ka lo ngaithla, ka ngaihthlak hian maw 2x in ka ngaithla thin. Aw, a hmanhmawh ve thei lutuk keimah pawh. Khami ka lo ngaihthlak khan kha kha ka rilru awm dan a ni. Aw, khang teng khatiang ti ti te kha a game a kha hniam in ti deuh mai teh ang sawi tawp ila a mawi lo hran lo ang chu. Khatiang kha ni kei tun hnai ka lo hmuh dan maw keimah pawh tuna sailo a sawi khi dik khawp mai. Chapo lovin tuna election a hi by election a hi zpm te kan in enfiahna atan i hmang ang u aw. Engpawh ni sela, a tawp ber atan chuan kan vanduai chhanah hian tumah ka mawhpuh lo va, keimah hi ka inmawhpuh ber a, ka thiam lo a ni tih hi party in min pawmpui a, min ngaidam tel nghal turin ka ngen chu a ni. Lehlamah chuanin leadership quality a nei that ve na chu Sailoa hi, Pu Sailoa hi maw mawhphurhna la ngam hruaitu hi vang ve nia. A tha ah chiah mawhphurhna an la ngam a, thil tha lo a thlena mawhphurhna la ngam lo hruaitu hi tam teh mai nia. A chhan chu silai kah zir hmaah ral do tura intir ang deuh ka nia. Silai kah pawh thiam hma Police emaw Army lak tirh sam meh kawlh tan tirh chauh. Silai thiahsawm leh dara han dah a han kah tak ngial pawh la zirtir hman lo. Zing kaih thawh a discipline a attention tih vela bul tan han tlan tir tan tirh chung khan kei hian silai ka pu a ni a. Nangni pawn silai hi in vawikhat kahna ah chuan in dar a nghing lawih anga a bel kang fo anga nangmahni zawk in thal tawp thei a ni. Kah fuh chu khawi lam mahni a thal tawp thei a ni. Keipawh chutiang chuan ka ram in min mamawhna avang leh ram hi chhan a ngaih em avangin thiam lo tak chung leh training la hman lo leh zei lo tak chungin he party kal tlang tlang hian ram chhana dai theu turin ka neih chhun chhun te ka rawn chet chhuah pui ve a. Tichuanin candidate niin kah thluk ve ngei tumin kan hmet a, amaherawh chu a nghawr a na hle a, keimah zawk ka thal ta a ni. Chuvang chuanin ka la inzir tawk lo hle mai. Amaherawh chu Abraham Lincoln-a khan President ni turin tum 22 hlawhchhamna kawng, tlakna kawng leh hnawlna kawng a zawh a. Chutiang zelin kan Chief Minister testimony ngaihnawm tak pawh kan hria. Kan Minister tam tak, tuna mi leh party danga mite vawi thum vawi li hnua hlawhtling te pawh kan hria. Lalpa hnenah kan tawngtai anga Lalpa leh kan party ten rem an ti dawn nge dawn lo tih te pawh hunin a la hrilh ang a. Chutih huna he hun thawl kum thum chhung ka nei a, Training ka lo lak ve na hi engtiang taka hman tlak nge a nih dawn tih erawh chu min lo en turin ka ngen cheu a. Eng pawh ni se Pathian. Umm kha kha ka hriat duh a ni. Chawlhsan a tum lo a, la in candidate leh ngei a tum tih a thusawi atangin kan hre thei a ni. Tuna vawi hnih a tlak avang khan a beidawng dawn lo tih kan hria a, a chiang tawh a thusawi atang hian a rawn in candidate leh ngei dawn. Tin, a in candidate hmasak leh tuna by election a an campaign na a interview a hmachhawn te khang aia nasa khanin hma la rawn sawn ve thei tlet a ni maw? Khatiang kha thil awm thei a nia. Tin, a rilru a puitling a, Let's see. Aw. Engtin tak boruak awm chho zel ang maw? Hianin hun tha min pek hi a hlu thei leh infawmkhawm tha thei ang bera hman ka tum a, Pathian thu ah leh kan ram kaihhruaina kawnga a thei anga hlawka hmang turin he kum thum chhung awm hi chawl lovin training lak nan ka hmang dawn a ni. Ka duh ber erawh chu kan party policy number one a ram rorelna Pathian Lalram a din theihna tur atana ziaktu party kan nih hi a taka chantir turin party mipui zawng zawng te ka ngen cheu a. Chutiang chiahin party dang zawng zawng te pawhin Pathian hminga party kan din leh kan party din chhana Pathian tel lova ding ngam lo party kan nih theuhna angin ram siam tha a he ram hi Lal Isua Krista rorelpui sorkar ram a lo nih theih nan kan zavaiin ṭan i la tlang ang u. Pathianin malsawm cheu rawh se ka lawm e. A thusawi hrim hrim chu ngaihnawm hle mai. Mnf lampang khan candidate an puan a rawn puang khan a pu Thangte ni khan ehe a an hrawl mai mai ve mnf candidate chu ka ti a ni. A chhan chu pu Thangte te ang no seasoned politician kha an ni ve tlat a lehlamah chuan maw a pu Sailoa te nena in khing tur chu a in el tur chu a hrawl ropui sia a tia kha kha ni ka first reaction chu maw chuan 2023 election ah khan a pu Sailoa tlin lohna kha a tlem zawk tun 2025 by election ai hian awmzia chu 2025 by election ah hianin Pu Sailoa tlin lohna vote hi tam zawk ta tlet a, hei te pawh hi ngaihtuahna ti thui ve tak chu a ni. Aw, Doctor Thangte khanin record te kha tikhanin a rawn siam ta bawk si a. Tuna kan react ber Pu Sailoa thusawi a ngaihnawm a, a inhre chiang a, amah pawh Tin, chawlhsan a tum lo a, beih zel a tum tih kan hria a, chuan a pawimawh ka tih ber Sailoa pawn vawi hnih vawi thum a sawi chu he inthlan hi insiam that nan i hmang ang u a tih kha, kha kha a pawimawh khawp mai. Aw, a tih zawng kha tun tum atana a han react theih chu ni teh se. Umm.